Welcome to Mizo Helpline Show channel. Awle, he mite pafa chanchin hian hnuk a ti ulin thinlung a khawih khawp mai a, an chanchin hi an khawngaih thlak bawk si a, engpawh ni sela a bul atanga tawp thleng a lo ngaithla turin ka duh che a, i hnuk a khawih ve ngei ka beisei a ni. Engpawh ni sela a sawi ang hian ka rawn sawi chhawng mai ang a, kum 2013 August zingkarah Ka pa electric bill khawn lo haw chu an ti tih dun a, ar broiler vulh vei la kan ti a, Christmas ah te mamawh lehna tur te kan lo intuak ve thei takin tiin kan sawi dun a. Ka u cousin kan thenawm ami te ar in sak dan en turin phur takin kan kal a, kan han thlek kual ve a, kan din ho lai chuan ka pa chu a lu hai a tlu dawn ta mai a, ka u nen chuan an inchhungah kuah lutin Thutthlengah kan mut tir a, kan ko mawlh mawlh a, a lo harh ve leh hlauh a, mahse a la zawi vek a, motor ko in kan awmna atanga a hnai ber tiin Durtlang damdawi in kan panpui nghal a, doctor leh nurse ten an che nghal zung zung a, ICU lamah min admit nghal a, nurse te chuan kan zan khat mamawh tur bill an siam chhin a, kan lo inrin lawk thiam nan bill hi health care ah a tel thei lova. Zan khatah a lo berah sangkua zaruk a ngai dawn a, ICU bill bik hi chu a bat thei lo thu nen min hrilh nghal a. Pawisa nei mang si lo khan ka pa kha dam se hi ka ti em avangin engkim kha ka aw vet ni hian ka hria. Ka u chuan min hawsan a lo tul ta si a, tichuan ICU bul a riahnaah chuan mut a siamin ka awm ve ran a. Midang ICU a awm ve te chhung chu an thahnem khawp a, thil te leiin an ei in ho dial dial a, ka vat ve tak an thil ei kha chu ka ei ve chak vang a ni lo ania aw. A tuk zing a lo nih chuan doctor hian hmanhmawh takin min ko lut a. Hei, i pu a ti a, ka pa ni reng si a, lung tha lo a ni a, Durtlangah lung doctor kan awm rih si lo va, civil lamah Doctor Loncy a bulah ka refer dawn chauh a, amah hi a serious viau leh nghal a, a rang lamin chhungkua lo inrual ula, ambulance pawh ka lo ngaihtuah nghal ang, inthuhlukna lo sawi har su aw tiin Mi ngaihtuah takin min hrilh a, Awle awle tiin ka chhuak ve mai a. Tuna an country-in piah lamah Durtlang Tubawngkawn inkar kawng lang theiah chuan ka ding a. Ka chhungte phone turin ka phone chu ka han hmet a, ka contact list chu ka en ngun ngei mai. Mahse ka pa damlohna lamah han pur tur chhungkhat lehna hnai ngampatna ka nei lo zia ka hre chiang ta khawp mai. Hausa leh khawsak nuam ve tak tak chu awm mahse hetiang mang an thilah han pawh ngam ka nei lo tihna ri chu. Ka tawt up up mai a, ka hawi kual a, ngaihtuahna a tawi a, ka mang vek ni ber hian ka inhria. Durtlang kawng chho a motor rawn tlau chho zut zut ka hmuh te chuan min tanpui tura ka lam lo pan an awm dawn lo a ni tih ka hre chiang em em a. Ka awmna kham ko chu ka hawi thla vang vang a, kham sang takah chuan mei mit chhinga tlak thlak vang vang kha ka van chak tak em. Mahni inkhawngaihna sual a lo lut nghal a. Ka van mal bik tak em tiin ka mittui a lo luang a, ka rilru chuan ka pa khan ka nausen tet a ta harsa tak karah rual awta ka awm hlauin thlantui far zawih zawihin hna a thawk thin a, tunah atan engmah tih theih ka nei lo maw tiin mahni inkhawngaihna hlir a lo lut a, ka mei mitchhinga mittui a lo luang zung zung a, Lalpa min tanpui rawh tih bak sawi theih ka nei lo. Mittui karah ka pa phone zawk chu ka hmet leh a, a hnu chuan a thian kawm ngei em em Pi Engi kan veng ho chuan an hria deuh vek ka ring nam a number hi ka hmet chhuak ta hlawl a, ka call nghal a. Tap insum takin thil awmzia ka sawi a, dam tak maia Mami lo lungngai reng reng suh, hei ka inbual dawn chiah a, ka inbual zawh veleh kan lo chho dawn nia. Lo thlaphang reng reng suh a rawn ti a. Aw le pawh ka ti chhuak thei lo. Phone ka dah chu lawm avangin ka mittui bawk a luang a. ICU awmna lam pan chuan rang takin ka tlan chho leh a. Ka rilru chuan Lalpa ka lawm e ka ti mawlh mawlh a. Ka rilru zangkhai zia kha rei vak lo ah Pi Engi te pawh chu an lo thleng a. Doctor te nen an inbiak hnu chuan. insawn chhuah ngai lo turin kan insiam rem ta a. Heta pi enge sawi dan hi ka sawi chhuak leh hram teh enge. Doctor a hmuh rual chuan enga tinge sawn chhuah te in tum reng reng ni? An ni pafa hi civil lamah zuk vak fai se i ti mi a, tumah hmelhriat an nei lo. Hetah nangmahni in in theih tawp chhuah ula, in thei phak bak kan phut reng reng lo che u. Thih leh dam te chu Pathian thu thu a ni e, a ti a. Doctor lah chuan nui vur vur chung hian, Aw le ka pi duh tak, in pa chu thei tawp kan chhuah ang, tiin a la fiam let zui a, a nui ho dar dar a. Pi Engi hi Durtlang nurse pension a ni bawk a, an lo inhre pawh khawp a. Tichuan, rilru thlamuang takin ICU chu kan awm a. A zan hnihnaah hian ka thiannu Siami hian min riahpui a, mi dang dang pawh min menpui tur hian an lo kal a. Ka lawm lutuk kha sawi mai tur pawh ka hre lo. Kalkawng kan kal a, zurui kan kal pelh satliah ve mai mai te kha ka pa chanchin an hriatin damdawiin an lo thleng chho a nih chu. Ka lawmzia chu Pathian khan a hre chiang a, a leh tam takin mal a sawm ngei ngei ang. Sunday lo nih chuan ka lo ngaihtuah phak mai mai loh thil a lo thleng leh a. Kan chhungte khawsa ve thei tak tak te hian min lo tlawh ve a. Chung zinga pakhat chuan ti hian a sawi a, Tinge ICU ah te in awm ni? Bill a tam duh teh reng nen a ti a. Tunge doctor kan hmu nghal ange? Huat pangaiah insawn chhuah vat a ngai ni a ti a. He thu a sawi lai hi hriatpuitu thiannu ka nei. Sawi ngaihna ka hre lo. Ka ngawi reng a. Kan duh avanga ICU a awm kan ni si lo va. Kan pafa a kan sum dinhmun ka hre chiang a. A sawi dik tak zet mai. Ka rilru hah zia kha. Kei chuan ka pa kha dam se, pawisa tam tak chawi tur nei lo pawh ni ila, dam se ka duh ber a. A ba pawn dam se ka inhlawh ang a, ka rul thei em em ang tiin ka inngaihtuah a. An haw hnu chuan kan veng ami pa Zopuia, Zotui veng ami hi a lo kal leh a. E khai! Mai, i pa chu a dam leh vat mai ang. Damdawiin bilah te khan min lo thla phang ang e. Theihtawp kan chhuah tlang dawn nia tiin mi rawn hnem ve leh thung a, lehlam ka hawi a, ka mittui a luang zung zung mai a ni. Ka thisen zawm ten sawi tura ka rin kan chhungte ni hauh lo hian min thlamuan em em a, bil pek tur pawh nei miah lo pawh ni ila ka ti buai phak a. Ka rin loh in tawngka mawi takin min thlamuan a, kan tawngkam khat pawh hi mite tan malsawmna a ni thei a. Lungngaihna thlentu a ni thei tih hi ka van chiang tak em. Tichuan ICU-a kan awmpui pakhat zawk te chu vanduai thlak takin an boral a, an nu ber chu lo kalin min chibai a, Mami i pa chu a dam chhuak em em ang, hei hian ka lo kan ve ange tiin cheng zanga lai mai hi min pe a. Ka lawm si, an ni an vanduai a karah duhsakna min hlan thei te kha nupiang thar dik tak niin ka hria. Khawi khua nge an nih ka hre ta lo hi ka inchhir tak zet, Lalpan malsawm zel teh se. Tichuan nikua zet kan awm hnu chuan nurse pakhat hian min ko a, ICU atangin huat pangaiah kan insawn theih tawh dawn thu leh bill pek tur lehkha min pe a, bill ka en chu mak a ti, ka meng kawk mai. Nurse nu bulah chuan Nurse, bill hi inchhut dik lo, nikua lai alawm kan awm ka ti a. Nurse lah chuan lehkha chu en a, a dik hi tikhan zuk pe tawp rawh, a dik hi a ti mai a. Ka en chian poh leh a mak ka ti. Nikaw chhung kan bil chu a tir a, an sawi. Zan khat bil chiah cheng sangkua zaruk a lo ni a. Ka pa dam lo kan a lo kal ten pawisa min pek tling khawm khan a daih a nih chu mawle. Pathian ropui zia ka va hmu chiang bik em. Ward pangaiah chuan smart card a hman thei a, mahse bill pek hmasak phawt a ngai a. Kar khat hnu chuan kan chhuak ve thei dawn a, ward pangaia awmna bill pe turin kan kal a. Kan in line thap a, ka hun a thlen ve chuan khawl a buai ta tlat a, ka card a hmu thei ta lo va. Bill buaipuitu pangau ving veng mai khan hemi veng maw in nia a ti a, aw ka ti a, lehkha hi ka ziak ang a, hemi lehkha nen hian naktuk lamah lo kal leh mai la, khawl hi a chhe rih tlat mai a a ti a. Tichuan dam tha takin Pathian zarah kan haw ta a, a tukah chuan hospital ah bawk chuan bill pe turin ka han kal leh a, pawisa chu ka dah lut a, bill buaipui tupa chuan a han check a, hei te chu a inpe vek tawh a, Pek nawn i tum tihna mi? a ti a, a nui vur vur a. Kei chuan, Kan la pe lo. Nimin khan khawl a chhiat kha tiin pek ngei tumin ka insawi fiah a. Bill buaipuitu chuan khawlah a inpe vek tawh a, chuvang chuan pek nawn a ngai lo, damdawi mamawh lei nan hmang ula, lo dam tha zel rawh u tiin min pe let leh ta zawk a. Ka lawm lutuk aw tih lo chu ka sawi thei lo. Film velah chauh hian ka lo hmu thin a, a tak ngei a tawngtu ka ni bawk si a. Heng zawng zawng hi ka pa in famkim lo taka a belh tlat Pathian hnathawh a ni tih ka hrechiang tak zet a ni. Tute mah rilru tina tuma sawi lah ka ni lo a, fak bik neih tuma sawi pawh ka ni hek lo. Thil nihna chiang taka sawi mai ka ni. Ka lawm e. Lalpan a ngaithlatute in zavaiin. Lalpan malsawm vek zo rawh se.